tak a awm tawh a, an mipui zah Zoram dam zo lo tih an hria a, chuan tuna zpm pawh naupang ngeiin a lo piang ta. Chuan kan policy leh nihphung pawh kan duh hle mai a, kalphung thar tiin kan hmu a, thenkhat ten chu chu thiam lovin kalphung thar chu enge ni a hmu kha nghahna thei dawn ni si a tiin hetiang duh lo pawh niin a lang a. He leilungah Mizoramah ngei hian kan policy ah thu nangmah lal berna tur he leilungah hian lo thleng rawh se tih policy Lalpa heng kan thil tih te hi midang te pawn kan chhunzawm a, kan kal hmang leh kan thil tih reng reng te pawh mite entawn tlak Lalpa ngainung zawk leh harsa zawk te pawna ram leilung fa an ni ang ngei a, an dawn tur te an neih ve ngei theih na tur heng kan tum dinin awm sela kan duh a, inneihna kan rawn dil a ni. Kan zavaiin thlamuang tak leh hlim taka rawng hi kan bawl a, a hma lama mite tihsual phiring kan nih loh avanga tisual ve kher lova Lalpa mi leh sa leh mi leh sa lo pawh thliar lova Zoram kan rawn din ngei theihna turin chak theihna keimahni kan ni lova, chumi chak theihna erawh chu nung min pe la kan duhin kan rawn dil bawk che a ni. Tichuan hei campaign kal mek kan ni, hriselna mamawh ngawt kan ni, kan official te pawh na ve thei an ni, nangin Lalpa hriselna tha kan sela, hun duan sa te hmang zo thei turin, Nangin min pui zel chuan Lalpa kan kal zelna turah pawh mi palh thuk palh kan nei pawhin nangin min pui dik sak zel ang che. Hengte hi min chhan dam tu Fapa Lal Isua Krista min Lalpa sorkar ngaite kan sorkar tir lem tih an hlau em em a. Zpm sorkar kalphung thar lo sorkar theihna turin tawngtaina nen ram pawn lama khawvel ram hrang hranga India ramah te Lalpa ram hrana awm ten tawngtaina nen thahnem ngaihna nen phone len kimin min chah lawm lawm lo harh tawh rawh u. Pu Lalduhama Chief Minister turin ro han rel tir ve chin deuh tiin kum tam tak kum 80 chuang tawh ram pawna pu leh kan pa te pawn thu min rawn thi chuang chu chhunga cheng ten kan tih dik theihna turin vawiin nia kan tawngtai rual hi keimahni theuhah hna min thawh sak ang che kan Lalpa Isua min a dil e. Amen.